he thu ziak tu pu ft man lian a hian tukin ni som tharuk sang ni som ni pali zing dar thum le mi som li panga vel khan min lo boral san ta a kan uizia lan tir nan ama ton kan lo chiar chua to hi kan ron chua non le chulai vela an chanchin bular ber phek ma sabera chuan Chindwin luia sikul naupang tlanbo ti alo chu ko maya hemi zo naupang khoi thlak tak mai hi engwanga tlanbo nge ni le Chindwin luia sikul naupang tlanbo ziak tu ft man liana mami akum zat kha ka hreta chi lova kum som panga chho ka ni to ang chu khati lai khan meichia han it ve deuh tran na kha kan nei to a ngai zong te kan nei ve deuh to amai ro chu nula han rim tak tak ero kan nangam chi alo chu tiang vel kan ni lai chuan kapu thang hlaya khampatin tu te zingami khan kan chung kwa le kha thiam kan om si lova kolrama chuan kol tong te hi thiam anga ya lekha te hi thiam turani atia lekha min thiam tir tum me mani Chindwin lui nara khian tunma British hun lai po a khopui ve tak molai aoma chulai vel chu molai bial ti hi ni in upper Chindwin bial a chuan a khopui ber ani hial ang chu khuwa chuan kaputhang hle thian pa aoma chu thian pa chuan kaina naupang om silova fapa chu ka nei ve na a Mahse te takte nu pum lai chau ala le si mi panau pang le me chenau pang pui tur ka du hle maya ka fangin ka idanga an pui tin huna po na ka zon sakang lekha ka zir ti ranga an lo thiam chuan an na tur po ka zon sakang ti thu chu ka po hne na chuan aron soya chu tian in biak hnuwa chuan ka pu chuan ka hne na chu ta chuan han omla thang a atia om tura kan han in biak ta ka chuan ka pu thian pa chuan naw min om sak tu tur meichia pakhat kamamo in ka du khop mai atia ti chuan keima ni chung te tho ka farnu anga ka en keima ni ang rol vel chu a chung te an han bia an lo rem ti ve boka ti chuan kan pahni chuan om turin kan in bo saita ani hun rem chang ma sa kan kal dona kapu thian pa chu officer lian tak mai department pakhata alu molai bial tu ania he officer ni na hi an mani kol tong chuan phian chi mu antimaya chulai vel bial tu alu ber ani chu binon hruai turin kapu chuan a cha ta a ka farnu nen chuan kan kaldon ta kan kaldon chuan kapuin a thian pa hne na hian hei thian pa in kalpo te hi a thei mai lova Chindwin luia meilonga kalkha kongom chun ani maya ke kalna po om chuang lo in kalpo zen thei ani don lova annung lenga nga hon po an du theya karem ti nai mu lo chuan lo hoti reng lawang che kalkonga te an mani in local ta se enge mo boina an to kani poin imo phurna ni ang ti in thu anin cha ti chuan kan kalta a kan chuna motor chu mu fai phur ani rei tak kan tlan nuwa chuan kol kho pakhat kan thlenga chuta chuan kan riak to na keni pani chuan kol ina han ria chu kan hre viu maya motor chu hi anom tho hi i riak mayang o kan ti a an bula po heta hin kan om du zo ke kan ti a motor chung bu fai chunga chuan kan riak ta ni atuka kan kal le a kaliwa kan thleng le a kaliwa chuan IB min thlen puyani atu kan chama chukidar te khan cho te miron pe in chanchin bu te kha miron pe a kan chiar boka atuk le a chuan kan tumram lampan chuan meilongin kan chhota ni Chindwin lui nar lam kan omna tur khuwa panin kan kalta ngata tlanitlak ma in kan thleng long station a chuan kapu nupui le a personal pion tlangwal mel thade umai khan min lo muaka keini chu kan han chuk ta a kan pu nupui chu kol tho ni in nulian lutuk lo
mai bial deu mit meng fil ke ko hi ani sa input moi tok tak ani bok a mel po thatak mai hi ani rewa tin ala naupanga fa pakhat a pom lai mi pa naupang kalpola kal thailo ding le le ti tok vel hi an nei chu anon hruai te la long station atang chuan anin kha hlavak lo boka ke in kan kal tlang ta a an in kan han thlenga mi nan lo lo ve tho nge ni in chhong chunga kan chowa kan hanom ta a kan kal don khan kapu thang le khan ar tuile enge momin ken tira poisa cheng somnga min ken tir bok kan he na chuan in thlen huna poisa le ar tui hi in pu in pedon nia ti in min cha a chuti lai chuan cheng somnga chu lude mai ni a mi pakhatin khati hun lai khan ni le ganin loin cheng ni an hlo thei chawani ti chuan kapu hne na chuan kapu hei poisa hi kapu thang hle min pe kani a ipute ya ipedon nia atia ti in kapeta a kapu khan ipute ya atimaya ani poin pute min timai ro ati ve boka kan han thleng chu atira chuan anu pa in an fel khop maya anuam po kan ti hle amai ro chu an fel rei talo hle maya ni ni thum hnu atang khan anu pui chuan ka farnu en dan kha adang tatlat maya amit meng kha adik talo tlat mai hian ka hriani ani ka farnu po chuan a hrethiama nuam ati tawak lova ka farnu hit lei rol thote pong ve de pung to kha ni a chu apasal laka athik ta de utlat ni hian a hriat ani an pai na han do deule a han biak som vel de kha a mel de ram tamai ani chu ke chu kan pu chuan skulamin admit turin min kalpui ta a ka kala tur skula chuan primary atanga college thlenga oma chung chu building khata omin a in zom fekani chuta chuan ME school middle school at chuan kalut ve a polsari kazir don ani school kan han kal chu kan pi chuan chhuna ei tur po min pai tir ve ngai lova amit menga tangin katan han dil chi la ani silo soipo ka soingam na hekalo apasal kapula chu abialama azin de ureng mai si a skula hrim chuan anom khop thung mel tharom ta chu tunge ti in anon kal taka high school lampanga anula ve wai to te po khan min han huwa ke hi ka mel te kha chia min lo ti lem lo ani ang chu tin kapu kha alo chalang tham ve si a an han hre chianga chu mi tu pa chu moi ni thang hle tu pa mo an ti a anu le pa te chuan kapu thang hle chu an lo hrevek mai bok si a minga lo thang tham ve em bokani korma po chalang thein zofa te hi kan lom tlat maya khoi hmuna ma kan lo doi bi khau lo mai ti chuan high school zir lai tle ro zia tang te chuan min han ho ve de te kha anom ve tanul maya chu nei tur ka pai ve ngai lo ti an hriat phei chuan min khoi ama cholok ve le hian lokal ro hei ei tur karon ken kep che an tia min ron pota an ei tur pai te chu min peliam liam thin engma pai ve ngai heklawi real travel thosi a za nei hlei thei po ani silo chutiang chuan min pai kep thina kata hi ei ro anti nak mai thin a then phei chu anin thik deuh ve in ka hria kalina ron leng ro te anti a chutianga ti tu zinga pakhat phei chu dor kai lian tak mai fanu hi alo ni a ani na min hruai luia anu le pa te po an lo fel khop mai lo leng thin ro o te anti a chudiang chuan school lama chuan katan a hreom hau lova Mahse chuti lain ka farnu kha in lama kan pu nupui khan alo ti hrom thin khop maya school ka kalsan don hi chuan alunga ema hreom ati thin khop mai ani la chu chuak lo chi in lama na om tur an chhor ani meu boxi kan pi chu zinga bazar avakala changte le engemo avaleya chunga thil leite chu ke chumin pe a ka farnu ero ape ve ngai hau lo kein ka farnu chu ka khoi si a
kan pi thilin pek te chu arukin kapele chong thin ka farnu hreom tilu tuk chu arukin atrap tamaya ka soi to ang khan kan pula kha abial fangin azin mai si a Kawl ho hi chuan dan phunga an nei makle thaveng reng tak mai awma anina hian thuthleng dum nuam le sofa I lo engma khatiang chi kha an da ve ngai lova zam pher hi chuata an pha doya chuta chuan thu sopin anin ko mai thina ni tum khat chu kapute ya chu azin le a kan pu sin tlai thim lo ni chuan naw oi mu sawa bedroom an khuma amuta chuta zam pher ala a pha lukham alo la le a min malis ro atita tlat mai le ka malis ta a ani la chu amuzang thal dor har mai si sexy de khan an kol vela chulai khalai chu atia a soina la piang mai kha a khem rek thleng don a zut hau angai ta mai hedi lai hian ka farnu po chu aom reng tho Mahse zadu hek lo le om lo ang mai in angai ni in khria kata ne ro a hreom ngei mai chutia kan in zut hau lai chuan khuma anaw mut kha aron harta a chu vele chu nawa har vakal ro min tira ti chuan ke chu bedroom lama chuan ka vatlan luta kalu vele ama po chu ronlon zui ve in bedroom kongka an khar maka khuma hian min malis mai ro atile tatlat mai chutiang reng chuan min tir fo maya homework po ka khoi man tami lo mai zinga homework thiam man lo le ti zo man lovin sikul ka kala zirtir tu ten ega tinge tiamin han zola in namin thotir sia lo mule ti mai ba kha akipa koya angi tange ta soichi ani hausi lo minti hreom dan hi anasa ta khop maya an chobel pa nga ya cho min chum kep du lova a ran pa in belte ya min chum saka chorum e mai taiwang tu yang tha kan ti aya room helek ten min chum saka bu fai kan bar hi ani hrim mai chome po an me ang min me tir ve ngai lova chome mu mal kan me ve ngai lo in bola sabon tele kan ma mo thil reng po min pe du lo bok chuti lai chuan ka farnu po chu ati hrom tel tela ka school kal hlana anaw lo om naw e ka han su te chu iten dewe lo nang ni ui chowin ek te ka tenen tim ni te ati a khati reng khan choko por po e box si lovin kan oma kan taksa po achia in kan por fap mai ani kan chere em boka chutiang tak chuan min ti du da in ka farnu chu atap reng maya ka school ban hi alo ngak hle ema ka ban hi chuan min lo thle ema min lo ko deuh chuk mai thin chutiang tak chuan alo ti hreomani kan pi han sual dan chu achang chuan ai tura tur ka telang te atia achang in ani hi mi sual ka man tiranga ka kidnap tiranga ka tha tirang te ati thul chutiang tak chuan ka farnu laka aswala mi hring hi chutiang tak chuan alo sual thei alo ni ka farnu lungai le hreom tia trap reng mai ka han mu chuan ka ril ruana in hreom ka ti na chu a thua ni thua thuma heti chuan dik ton lo top mai keila kapin min ngai zonga min be sei tlat mai box sia ka ti a ho ka han dil la in kan puin a phal lova kan kaldona kaputhang hlayan acha dan po kha alo ni reng box sia chu wang chuan kongom chun chu tlanbo ani lo thei ta lova chu tiang chuan tlanbo mai tu na ril ru chu kalo nei ta ni chu tiang ril ru ka phut lai tak chuan kan pu te chuan mi khwal an nei ta a mungzua ami nu pa an pa chu kuzen thiamani hola tur long alo kal mai lo wangin chulkar ni don lai an cham ta a ti pui turan om ta boka an cham chung chuan kapile pu te laka ka thin rim en tir nan school kal chu ka du tabik mi alawani ka kal khan om zia anei fak lova thiam ngai na po om hek lo kapu te chuan enga tinge school kal lu mi alova an tia
ka soi du mi lo an mi khol te bulai ro chuan ka har sana to eng kim mai chu ka soi ru ta veka an mi khol te chuan min khonga ema alo ni tak chu nakina kan hodona long alo thlen huna I farnu tel lovin kan hruai hawang che I farnu tel chuan a chi lawang I kalman kan tum vekang che kalua tangin I hona man tur kan tum sak pok don chenia I eiman po kan tum vekang chuti ani ngot lo chuan heta hian in tang hlenang tin ipin ati dan che hi a thalo heti chuan inna che sualanga inna hming chi anga lung inila tang mayang a thalo heti chuan anti a thilom zia thilom theite chu min hril ruwa I farnu po he thuruk chuadan turvel kan han rel ho hi hril reng suang che anti a an thil soidana hian ani nupa hian mi kidnap an lo tum zok ani thayangem ti det po ka ngai tu thei to lo chua thei dan ngot kha karir ruwa a om to ni kan pu chuan school kal tur chuan min thlem thina thatakin kalla ti chuan sanate kan layang chenga iduanga piang kan layang che te han ti a kei chuan sana noya chia hloni ai chuan sana nei lova kan ina ho ka du zok ka han ti ve ta piap mai chu an thin rim mai khopa mi ben atuma arita utut mai kan pu hian anina tak a hriat lo wangin ka thu chu atan chuan tong kam sai ngal deng kliak khopana ani reng ani anu om dan zong ka farnu ti dan te nen anina tak ka soi chuan an chung kwa an boi don sia chu ka chile thahret na hian arem te bik chi si lo ani nakina chuan kan pu chu ho ka dil ta a ani chu kalaka khan alung oi lo boka in ho theilo wang nang ni ui chou engtin ngen ho thlen theyanga a thu rima ipuin ka thu lo chuan nun ho tir su atia chu wangin ka ho tir don lo reng che u idu le ipu le kha thon ro atia kapu chu le kha ka han thon ta a hrom zia soin mirun hruai horo katia Mahse kapu hian le kha min thiam tir tum ema wange chana rek reng ka musilo kapu le kha po ka mu tak chon lo wangin ani khwal te thumin ron kha ka zomangai ta a soyangin mi khwal te kha an chamrei angrenga kar ni zen zone an chama kar ni an cham nuwa chuan meilong aron thleng ta a atut lu mai kan omna tang hian long station kha atla chiam lo ka ti to kha mi khwal te chuan chu long chu lo thleng ta a naktuk zinga kan kal to do na idu ve tak ani ngai chuan zinga tholangin arukin thomdim takin I thawanga long station a I local don nia kan lo muak rengang che kan lo ngai changang che kan in mudon nia kan soi to angin I farnu po hril hau suang che thomno po pakhat maron kengsu thomno kani tum chuan in siam thom I farnu in a hrianga in beng berek buayanga I ho theilo li mai nang mai thlen phot chuan I farnu ama chu om chu an du lawanga an hroi ho thoi thawang an ti a kan pi chan chin khan soile taila mi kha ngai zong ru hle maya ka farnu kha nok ati a keima ne na kan om tun na hun rem chang kha adal ni in anga yani tin ka farnu kha an palaka athik tel boxi a ka kianga po kan pi chuan heti hian a soi nge a chutiang khatiang chuan lekha izir chho zelanga lekha I lo thiamanga na I thokanga nangma nen hian kanom du zel don nia kan pa hi ka du lo atia kei chuan enga tinge du le si lo turina I nei ka han ti chuan ka chung ten re dam don lo putara nia aro zong I khom thei don a lom chu wangin nei mai ro itana thatur ni antia min nei lui tira ka nei chawani ka hmangai lo min nei lui tira ka nei mai ni ani hi zong athi thuayang ati tamaya chutiang tak chuan min han ngai zong ruma se eile in le thil danga chuan min duat na chu ka soyang khan ati lang chung lawa kan cho te po ka nei tur dang te po
kan tan ati tha chuang si lo kan ngai tua hetiang ni chuan apasal po kha a hrai hlum du emo anianga ka tiang kha ni dona wangin kan mual pho tho dona lungin tan chu ka nai tho na hriat ani ka tia ani khol te thumin ron kha adik mel tlata chu wangin tlan chuaran dan kha ngai tu angai ani taningot mai ani chuti rualin mi khol te hi min kitnap tum ani angem engang nge ka chunga reluan phutang o chutiang le ka chua dan tur ngai tua reng chuan zan po kamutui manglo ka tanbo ma zan chu alo thlenga malam huna thilo thleng tur ngai tua reng in ka oma thoka hayang ti ka hlau bok si nen mutpo kamu hil manglo ani khowar ara khwang tran to khonte vi kalo ni ta tia chuan ka thota them maya kongka ka han hong ri rak maya mutui wanglai takalo ni bok nen tuman an hrelo hlau ti chuan ka chuak ta a kholaya karen enga long station panin ka tlan tangar ngar mai ani long station ka chu thlen chuan mi pui an lo tam lu tuk to maya sang khat velai an ni hil ta ve ang long hi mai long ni in chong thum ani ari vut to mai chutia ka chu thleng chu mi khwal te khan ka kal ngei ringin min lo en ngun khop mai hi lo ni ka hnung lama tangin min lo kwa chot mai ani i lo thleng mo kan lo nga reng chelom lo ka ro an ti man mo takin long chong sang bera min chho puita long kapten an kai thowa a hne na chuan hei hi kan nau khampat khuwa mi ani apu ten le kha zir turin he khuwa hian an da a mai ro chu a omna te hi PJG mu te an ni officer lin an ni an million ro pui si chia lo ang mai in an lo en kola kan khongai lu tuka hoda turin poisa engma anei bok si lo a om pui a farnu pakhat a om boka pani in a thei si lova ama hi na thlen phutanga ya kan tran pui anga ya ni nang po in min pui bom vete iruma hian thugrula longa chuwa ma lo chuan an pu ten a om nan hre turani lo an pu ten an hret ma vai chuan an zong dona long chung an ron dap mai theya police te po aroi mai thei bok iruma hian min lo thu ruk sak ram ro khai an tia long kapten po chuan loka ro lo thu ro khai atia a khoma chuan ka thu ve ta pon la tang khan ta line ron kal ula longa chuwa huna in ron hong chau don nia atia ti chuan pon la tang chuan long kapten nen chuan min kal nan taran mai chumi nu deu daruka long chu a chuak ta lui lai vel a thlen nuwa kongkhar an ron hong ta lo chuak ro le lo om to lo ve an ti ka chuak ta ani ka chan chin kha mi khol te khan an lo soi niang chu mole kan an chuak che chu khalai mi puyom zong deu tho mai khan ka chan chin kha an lo hrevek to emoti mai tur hi ani hei hi mo awan khongai thak MMVO an tia balhla changle eng mo chi hrang thingpui le ei tur eng mo min han pi khom tak ta mai chule lak sen po ani lo ei sen la ani hek lo khovela hian misual tak anom lain mangan ni ya chuan min khongai tu mi fel tak mi tha tak hi an lo om ve tho zel mai alo ni min hruai tu te kha mi fel tak mai an lo ni min lai na te ema kei ni hi mung zuwa om kan ni fanei lo kan ni fa pa tan kan va du che ve mole a mai ro chu hei hetiang bo ruak hi ani ipuin ka hne na ka om pui chubi khami chu kami khwalten min kidnap sake ti in case kan nei thaya police in min zonga chu wangin tunari chuan chutianga ti mai ngam chi ani ro silo engpo ni se kan address kan thrilang chenga in thlen huna lekha miron thodanga I chung terem ti na ni phei chuan kan fa tan kan hne na hianom zok la kan du mange an ti ve ngoi ani min ngai na ema keipo in kangai na tak zet bok an pa kha ka soi tong khan ko zen thiam ania an nu chu nu thau deuh mai ani
nakina chuan longcholna kalua kan thleng don hnai ta a long pathara chuan kading wang maya mi thilin pek ho kha ka han ena atam sia keila ipte po nei lo sarok mai kal kanisi han kan kwalzel chi kha ani don lova chuta chuan kan hut sia taringot mai ani ti chuan long station kan thleng ta a long station chu ka chuna tur ani to a chuta tang chuan motorin kan khuwa kapan don ani ani mi kholte khairo chu chuta tang chuan longa an kholam panin an kal tlang thungang Mahse longkha ala chol dona tlalam dar ni vel bora chuta tang chuan a chuak le chang don ani mi kholte khan motor min han zon puita a chulai huna chuan ru an tam ema wangin an thomno kha loda chi ani lova an building tenen khan ken zelanga ya an nuin building chu chip chuana chuti chung chuan kaliwa kholaya chuan motor min zon puita zak mai ni chu mangan lai tran pui tu an vani chiang em chutiang chuan kan han in zui naka motor la chu an lo chok man vek to si nakina chuan an hmel hriat ni om tak driver pakhat an hmuwa ani chu an han bia naktu ka kal chawang ati si ani chuan chuti ani chuan hei hi kan naw ani a helai long station hotel a hian kan thlen tir do na ani hian ron pan tur che in a hredon silva khongai takin lova lamang che o an khuwa chu ni lo phur hodon nia an tia an cha ani po chuan ani in soyang chuan kaloti nge yang ati ve boka kan kal santa ni no pate po chuan ari nom to kang an tia chumi hnu chuan an ni chuan engpo ni se ke ni hi chu kan kal le angai si a helaya hian I thlenganga inpu hian aron zon nge che kan ringa a hmu che ni chuan hruai kir le che po atum nge yang ni Mahse la du reng suang che an tia min fuina sakhop mai keipo chuan mangai tu o ka ni ti ka hria ole in soyang chuan katia hotel o man le e man tur poisa te min pe a kanin bye ta ani chulaya chuan namdang hli ran ni a hanti ila keima hi namdang zok chukani ome tuma enga hanti pui turan omlo chutiang huna har satna le mangana khurthuk taka ka tan laya mangai amin hruai chuak tu min mangai tu om chhun ani a min han kal san chu kalung anti leng ema an liam ma chu ka thlir wong mai ani kan ngai mai khopa kei mi parol tharve oi to si chu an kal liam tur ka han mu chuan ka in sum zo tangang lova ka mi tui atazoi zoya mi tui tlazoi zoi chung chuan ka thlir liam ta ani an lema tang chuan mi puizi noi kara chuan ka phar kwal vel tamai maya an kala tanga dar kar khat po tling lawa chuan police pani hi kapia deu fea an run virvat tamaya e khai helaya hian zon chon nei mole ka teri ruwa an zon po keima ka ni ti ka in hriat ngal mai atopa chuan minot mu futa min han en wang khan an bi zon ka ni ti an ring thiam ngal mai liang chu khodang reng an hoi to lo min zong tu te an lo ni ngei renga kan pu khan chanchin buwa te alo chhuwa chu lo ni in police alo ko boka chanchin buwa chuan a mel chu chutiang khatiang chu ni a san lam chutiang vel chu a thom no po chutiang khatiang chu ni chu a omna hria chuan police station chumi khamia chuan report tur ti in apar Chindwin chanchin bular de bermaya te khan alo chhuwa alo ni a tin police ne na po long station vela a omang thuila kalman lovang atia chu wanga minun om zui kha an lo ni renga police in minun muta kha helai phji mu ina om tlanbo khai ni em an ron te ngal wara ni katia kanina chiang taka kan puina soivek to wangin do soi kha chu adik ton lo hrim thu dik ka soi zel mai ani ole a chun zom na kan ngai thak le ma in thil han soi fia lok ngai a oma kan soi fia le ri zetange
he school naupang tlanbo hian an omna hrom taka ta a farnu ne na an zalen theina chu a tlanbo wa an ina thlen phut angai ni ti a hria chutia tlanbo don chuan a farnu ne na han tlanbo chu thil thei ani silo wangin a farnu chu khonga in laina tle Mahse an pahnia an zalen theina om chhuna ni ti hria in a kal santari photani longa thla chun zom neng u kan pu po kha a local velo ni a police te chuan thatakin alo ni tak chu a in pu chu ai bi a oma engpo ni se in pu hne na kan hruayang che an ti a ke chuan khai pu te u min thra thiam lul te u a hne na po ka ho du thu ka soya nang ni ui chaw mai in ho thleng thei do nim ni min ti a chu wang chuan a pel mu po hi ka du to hlei ne ka ti ya ka ho ni hi min zui zel tur po ni hlei ne a sum le pa ya le asal po kan ni lo te ka ti a ani chuan thatak zelin adik chia engtin ma ati tak tak thei chuang hlei nem che ama ro chu officer lian te ani a chutiang kha tiang chuan min zon sakro u ati a kan ron phumai che ni engtin ma idu lo chung chu ati lui thei chuang lo che lo tur po om chuang lo ama ro chu a mel mu ve phot la ane na kan hruai chenga ikal le mai dona lom helaya hiani du le isuk le mai dona lom min ti thena ke po chuan ani taka lo mo ti in ka zui ta ni nakina chuan in pakhat lian de umaya hian min hruaya a chhong thumna kan chhole ta million pui te nen ka tengin an lo oma police in min han hruai lut chu min mulian kelkul hian min mela chimbuk ang mai nelom lo tak mai ani chuta engwangin ngei tlanbo wa min ti a ke chuan zamap lo hian ka tlanbo em ni tlanbo ila min hudon em ni ka hodon ka ti a kan pu chuan nang ni ui chou in ho thei don em ni min ti a ui chou po alo ho thei ni hi enga tinge min zui zel ka han ti chuan a million thut pui de kha an meng phok na sat tamaya an ma ni kha ka chhana na tang khan an mual pho phave si ani karil ru te chuan chia loangin enga tinge minom pui kapu hne na ka fa angin sikul ka kalti range itia enga tinge chia loangin re thei takamin siam inu pui po in chuti ang khati angin ka farnu po chuti ang khati angin hanti chun zom zel mai kha ka chak khop maya Mahse chuti anga ka soi ma in atok soi to su ati tuara mia vin na sal tuka ka soi tam kha a hlau hle ni na lang chu wang chuan ka soi talwa milo nga ro ti khan lo omro atia ka lo nga ka ti chuan kan kallama kan thlen na ai bia khan kan hole ta a heta hian ni thumlai kan chamani zana lo ni ya thosi atam si a mutpo atuilo zinga ka han thowa dak buin chanchin bu aron sema chanchin bu chukan ena a heading a chuan sikul naupang tlanbo ti hi alo inziak ko maya kan chiar chule keima chanchin kha alo tam maya apar chin dun biala an chanchin bular ber pol kha anile ngala tuna mizorama wanglani chanchin bu alar ber pol ani ang hi ani mai ome ti chuan le ho phalta chuang hek lo le karil ru chuan a ho hun chumin hruai ho hun tur ani don si a engtin nge kati ta kang o kati maya kholaya khan kalenga nitin mel hriat mu be sein kavakola nakina chuan paite ka thien pa ngei mai khampatami ka muhlau maya oho kanin muhlau chu kawan lom tak em thien pa enge hetai ti ka han ti chuan ani chuan kaute workshop pa ka thoka atia ani mo thien pa hi min tran pui ka ngai ani ka tia ani chuan engtin mo atia ke chuan in rob le pen min han pete ka ti le a min han pe a ama ka pu le kha ka thon kha mirun chhana angin heti hian ka ziak ta a ka tu paman liana
hei I chan chin ron soite kalo ria thatakin sikul kal thela ka du te reng nen vandoi thak kan ti don nge ni hetiang bo ruak hi ani taksia chuan hei lelet na tho boi lai takalo ni bok nen ron hruai tur che in hun ka nei lova engpo ni se ka le kha hi I mu ve le arang thayang berin lo ho mai ro u ti in ka zia ka atopa ipu chumi khami ti in kapu ming ka saina ade te ka handa mil boka chu chu in ropa chuan ka thuna ka charta a chumi nu chuan ka thin pa hne na kan pu hne na hei khampata tangin nimina ka ron thleng hlola apuin kalwada ka ron thlak ro atia Mahse ka thlak ma in ama nen kan in puta hlawa tiang che o chu chu min tran pui theina tur chu ni mai ka tia ani kan pu te kha an kat khelna in chhong sanga bok khan ka tan khel le ni ti ka hria a chu ta chuan ka then pa nen chuan kan han kalta a ka pu le khamin thoniom taka ka zia sa le kha chu kan pek tir ta a ko tongin ka ziak du silova mizo tongin ka zia ka ani kan pu in mizo tong a chhir thiam silo han chhir te enge ni min ti a ka pu le kha keima siam ngai mai chu keima vekin ka han chhir ta ni a ko tong chuan kan det le ta a chu tiang ani taksia chuan a phalungam talova I hodon nia atitani atu ka chuan ama zaipo kangai to lo zing taka ka thowa tuk chuan breakfast po thingpui po chukidarin aron sempo kha ka ngak zo to lova kan pu ala mutlai khan ka thowa khampat lamkal tur motor rem phartumin ka kal tawang wang mayani nakin dewa chuan motor lian halo kala kalo phara anunga chuan ka chuang veta top mai motor la chuan barrel pakhat aphura barrel nen chuan kan chuang dun ani a ani driver te la asit lama an thu dei boxi tuma hanbiak lum lam tur po anom lo motor tlan hanin thing vela chuan barrel nen chuan kanin tlan khalta zak maya an ha thlak je mai chu hreom takani nakina chuan ruaron sura achunga om boxi lo ruin min hanan hu nap maya motor tlan thonen avodu khop mai Mahse in thleng tura ho kani a ka ho chak boka hreom po ka ti chuang em lo kan in thlanga hian kol thing pui dor oma chuta chuan motor ading thina riruwa kan kota ka din tirang chu ti na ka lain kan in zone kan han thlen chuan kapu kha tukuvera alo ta ka keima chuwa motor hnunga ka chuang minan hu kha atum tamak mai le ama lo hre chiang tu tan chuan alunga oilo hle ti hairul ani lova in thlen nga hle to na ka lain kan in zona chuan ka chuk mai ngam ta haulo kan in chu tlan pelin a thlang thing pui dor an din thin na chuan kan han ding ta a motor chuan man min han dila chenga tur ani ka nei lo inah omang miron zoi ula ka chungten an pe mayang che u ka ti a driver chuan handyman kha minzui turin atira kadin kan han thleng chu kapi hei motor chuan man kan ti kha pek min han tum lai tak chuan kapu chuan kapi kha an beng thu top maya khati ang mi sual lutuk sikul kal pe lo tlanbo chuan an pek angai hlei nem atia kalama ron hoi zui zatin nangma kha chuan mana zuin pero lo dak rek su ti pa in thu thleng tuk thar mizo pa thu thleng than vong ril ngat tuk rit leng long khan mi han vom ta a in hnuai lama tanga in chung lama chhona leilon a khan kapil thazuka min fu lo hret ka von van kha avom fu ale abung mok mai ni kapu hian lekha thiam tir khamin du ema chuti lain a hriat dana ke tlanbo mai lunglen wanga ho khan min ngai ani kan har satna to zo zai kha engma a hresi lova a o ve veu tho mai chuti laya ka mel han muta thut thinrim khan mi zo fia le I kha a man talawani a thinrim kha hanin break ve dewin engti ziange ti in thilom dan te min han zot ni se thatur hiani a Mahse mi zo du lo boka
mi zo ta lo chu engma kha ka soi du bik ta lo ani khatia kan han boinak nak lai khan handimen tan khan soi tu rawang viu la taka kapu thinrim a mu khan alaka thinrim ni ma su se engma soingam to bik hek su kan sira alo ding zum ve reng mai ani kapu in min vom thel tak nu phei kha chuan a chuan man chu angai lo mai min pe lo mai ro a ti vel ta mai ani kanina chuan hongam ta hek lo le kapu pakhat a u zok kapu lian to ka ina kalut ta daya chuta chuan ka hoda zok ani atu ka chuan kapu lian to ka chuan zu hole to ro le atia ke chuan ka du lo i hne na hian ka omang ka tia ani chuan ka zu hawange atia azu kala azu hawa a mel han en reng reng po in an re thei ti a hriat ngoi lom kol ho mai hi pong porina pathian ang hian ni ring emoni le te azu ti ni om takani ti chuan ka ho thavele ta a kapu thang hle hne na chuan kan har sana to kha ka hril lo hlen ta thak min zo tu lo reng boka min zo lo chuan ka soi lo fang ka ti sa ve reng renga ka soi lo hlen ta thak ani ka ompui nu ka farnu kha chu a thalea kapu chuan azu hruai ta a aron thau ho mak mai eng ti siange ivu thau mak ve ka han ti chuan ani chuan i ho i kalbo tang kha chuan min tuat zia mai chu khatiai chuak kha annu khan a hlau thong ni ang zinga hian chokan hlir min nei tira min tuat tak takania khatia i han tlan bo ta kha zinga ka han tho khan ilom ta si lova ka zong chi a chindun lui kam kanin bual thina te khan ikalani ringin ka zukala ka mu si lo che chuti lai chuan meilong chuak kalvu avu ka muwa ta khwala chuang ani yang a ka tia kalunga lenge bema ka thlir vong mai ni ati chindun re kanin bual thuarun soi kha han soi zaw lokila khatia ka farnu ne na kan zu in bual tum khan voi khat chu tuya chen tumin kan lut bot maya chu vele aveng tu kha an run out tur mai mirun shok na samai ke chuan angai na hrelo takin enge thilom zia ka han ti chuan veng tu chuan helaya hian dan hrelo im ni helaya hian sangalian in mi hring ala fo maya alak to chuan tui thuk lama alu puya chan thei an ni lo chu wangin helaya tui chen hi thil hlom takani a sangalianin aron be chen i vai chuan i che man don lo ania chu wangin voi khat ma local to reng su in tan hlo om lutuk arem po kan rem ti lo tuna hi chuan tui tlem lai ni a sangha runin larwak lo thina tui tam lai phei chuan sangalian hi arun kalfo maya mi ala fo ania ati tani chindun lui hi alien ema akam atangin akam le lama bong puyom po hi alati lek chawin alangani chutiang khopalian chuani a chuta chuan sangalianin mi alo la fo thin niom takani chumi tuma kanin bolna vela chuan kakal mial lomo ti in beisena nen ka farnu chuan min lo zong alo ni chu atira chuan alung leng hreomati zia asoya alo home chuan a thau ta mak maya ka thopno te po anron hon vekani anuwa chuan kan pu kha miron mu chakin aron zin le a aron zin lai hian ke chu kalo om lova ka farnu ne ro anin muwa chenga ape a kata tur chenga alo da phok ti chuan kum khat vel chu loi te kan venga kan om lova akum le a chuan kanu naw kanu te fanu lian pui tamuwa narsin om ta a tamu dam do in kha dispensary mai ani a ta chuan nurse pakhat an om ve a compounder nen an oma chu ani mai chu ta chuan sikul ka kal le ta a ka zukal lai chuan voi khat chu zinga hian meiche pakhat hian changa zuara mo atia a awla lo thin ke chuan kalo en chiang ai lova slipper thinga tuk hi an neya atlang silver mai siam ani chu phungkhanat an tia nulain chu tiang chuan bun thina
alin me du khop mai an nu ri thlek thlek thin ani chu nula chuan phung khanat chu bun thin ka u hi zan lama anai thina zinglama run homai thin lo wangin erong ka bola ka erong bolai chuan meiche pakhat run aw lo thin kha aron aw le ta a kan kong ka puizon tak mai aron aw lai ka wa hoi phei chu aron hoi phei lai tak nen kan mit ain tok ta chia mai chu karen man ang mai hian ka cheloi tamai khatiang ema meiche mel tha kha ani ti ka lo hrengai lafa ti chuan ka wa bia local te ka wa ti a ka kaulut ta ni a chang pakhat kha chenga in ka lei saka alom hle atan chuan alom ve viu la taka khati lai khan kan soi tong khan ni leng in mi pa in cheng ni an hlo ni chuta tang chuan kan in mer hriat ta a ega tinge hetiang chang hi izora ti in ka zota ani chuan ka zor lovin tur kan nei hlei nem ati ani kei chuan sikul kal thi nem ka han ti le a kal lo sikul kal thei kan ni hlei nem kanau te na te bok si a ta thok thei kan om lo changte kan zor lovin enge kan eyang atia kei chuan fiam thu deu ama ti tlang ne lani pa bokin mai maya nang ni anga mel tha chuan tumla chu hetiang lo deuh po hian puisa i mu teu thayang chu mole na te chu tho tura tamang chu katia kanin fiam vela ani po anui hak haka mi anel ve ta khop hai chu mi nuwa tang phei chuan tuk tin mai in kongka kaloin khar po in kan kot zona aron out zia aron chol zia kalo le sak deuh zia bok kanin komnel ta khop maya ani po chuan lo leng vela te po atia he tlei rot mel that dan hi mel thatha kani a midang po in mel tha anti ve tho mai mel tha ti lo pon om lo ango si mitmeng moi si pian thiam si in khai thle deuh thler thlor ria chumpat antiang hi ani mai adui te la chu moi mai le ngal avuna dal box si mizo pa ina si saria kai antiang kha ani ringot khatiang khopa tha kha chang zuara kat mai ta chuan uyom takani ni tin mai hian chang zuara kanin kom ni tin mai kangai nai ema ani po in min ngai na kan lu thuk tel tela ani in wai antia vai chuan puja antimaya chutiang chu kan han en dun thina kanin na voi khatal chu lo leng ro u ama ro chu in lo leng don ani chuan ui kan neya akola hung chung in lu ma da in mirun out thinang che u atia hetia ui kol anvul chan hi awma tamu vela hian tun main suaman tam thin khop maya chu wangin ui kol vul kha anin ti mu chawa akol thayang berin anvulani suaman lo kalin anni kol ho chu tu ma anin pui bom ngai silova ui khan ma ni veng tu an thamon pui ber ani ringot mai suamang chung chang chu khampat bung pui chanchina kan soi to nge kha nulai te chu an ma ni an re thaya anin po chete ani anin omna hi mun ol aw le laili thalam chu ani lo na in dai family tuk phei chu ani big lo chuti lai chuan ka thian papakhat hi WT lama pion 4 grade kan tiang hi ania chu phei chuan ani hialo mel hriat to a ka thian pa nen chuan kan leng do na chu na ming chu ma khenzi ani anin kan khen don chuan a mingin kan han awa chu vele an uilian pahni kha an thlong hala ti chuan kan leng lut ta ani kan len chung zong mai chuan min se chakin anui chu anche maya ka thian pa nen hetia kan han len nuwa hi chuan ani ka thian pa ngai to lovin keima chau point ka leng ta thina zinga chang zuarin alo kala vona lo leng le ro o keima chuin ka om don ka chung te an om don lo ti te kha ani ta fo maya tin a chung te om laia ka len to khan anu le apa te khan naupang an chuat ti dai zela naupang chuak ta sau mo tia anni anu le pa te po chu khoya emo an kal dai zel boka chutiang chuan min kha zelani
huai ka tiang tlaiwar deuh thoa kan en dun po in an hau ngai chuang lo ka u khanar salo ni box si a chulai velami te chuan an mel hriat ro pui si a an dam lo mangan ni khuwa dam doi thila te eng ai mo an chhor ve bok nen min ti that pha le zual ani chu tiang chuan kan in kom ta a le khazir lampang kha ka ngai tu theilo kalengun deuh ani ma na thakat vel an liam meu chuan anui kol po khan an chung ko member amin pom ve to ni miang min lek leu to mai ani atopa ka u chuan kan chan chin chu lo hreta a e khai ma pui hetiang chuan adik ton lo top mai naupang ila ni a ital boina hi adik lo ania mitam tak chu ana lo ten pe a zol ai di mo an pe a chu tiang chi dam doi chu an chelek ro pui si a lo omania a thalo top mai atia kan exam ala chuan kan fail chiang mai le ngal le khazir kha angai na omlo zirna hun kha om lova kan tlei rol ngai zong re ve tran to kha kan ni si a kum som paruk som pasari vel kan ni ve to exam zo to kha chuan mani kholama ho kha alo ni to a ka thiani chu kan khuwa khampata chuan ka ho santa ani ka kal le talova heta ka ho hi sikul ka chol hen ta a akum le chu saka zakwa som rup pani kum khani a ka umi pa in mizorama kan farnu te ma ditlang nge ya kan no pan line pasal nei in oma heta kan chho tanga in mulo wang kha kan ni a izu to te ang hei nang poi tlang wal ve to boka ati a ani nen chuan kan sukal ta a marma hian kan chhole talawani kanom ten ta ani chu khanu nen khan kan in rolvel melin ka hredewa ano pang hret po ani ma na kathalak te kha min dila akol boka alung aleng ve thin mo tang le omzui ta zelila chuan duila kan in nei hial ta ve ang